Awle, vawiinah chuan Aizawl lam atanga Kolasib a helicopter hmanga damlo an rawn phur thlak kan hmuak dawn a, hemi chungchangah hian sawi duh tam tak kan nei a, helicopter kan hman chhan hi kawng a chhe hle mai a, chuvang chuanin damlo phurna chi niin kan hre lo va. Man tam taka helicopter hman a ngai ta mai pawh hi a lungchhiat thlak hle a ni. Helipad hmun te hi a lo hnim ve vangin chhungkaw leina hnai te chuanin a samfai hna te pawh kan han thawk lawp lawp bawk. Eng pawh ni se, heti lai kawng chhia hi Kolasib leh Kawnpui inkar kawng chhia kha a ni a. Heti laiah hian hmun eng emaw zatah kawng chhe tak tak mai a awm a. Heti lai hmun ami hi Aizawl atanga kala Kawnpui khawpelh hretah sawnin kawng chhe em em mai a awm a, heti lai hi damlo han phurhna chi zia zang niin a lang lo a ni. Sethawn kawng chhia ai pawn heti lai hmun hi a chhe leh tawh zawk niin an sawi. Kan hmuh ang hian kawng laiah te motor full load an let nget ngut mai a, hetah hian zin vei vak te leh kan mamawh phurtu truck tam tak te chu a dang chat nghek nghuk mai thin a, hun rei tak tak an nghak thin a ni. He kan channel atang pawh hianin Kawnpui to Kolasib inkar kawng chhe lutuk hi kan rawn focus fo tawh thin a, amaherawhchu awmzia a nei hlei thei lo hle a, JAC leh chanchin bumi te pawhin an buaipui fe tawh a, marawh chu tun thlengin awmzia a nei hlei thei lo. Tichuanin hun a kal zel a, ruahtui tla zel bawk a, kawng hian chhiat lam a pan telh telh emaw tih tur a ni a, chuvang chuanin kawng hi a mam lai pawh hi a awm mang tawh lo niin a hriat bawk a ni. Damlo natna tuar te tan phei chuan heti lai kawng zawh hi kawng zawh hrehawm tak a lo chang zo ta a, Chuvang chuanin helicopter te hman a lo ngai ta hial a ni. Motor, mahni motor emaw midang motor emaw cheng sangli sanga leka thlen theih a nih lai khan helicopter hmang chuan cheng si nga zet mai sen a lo ngai ta a, a pawi tak zet a ni. Engpawh ni se heti lai helicopter tum hmun hi helipad hi Tumpui Kolasib a ni a. A hmun hi hmun thengthe nuam tak mai a ni a, amaherawh chu duhthusam erawh chuanin cheibawl that a ni lem lo hle. Tichuanin kan damlo hi mualpui atangin an rawn phur thla a, minute 20 vel lekah Aizawl atanga Kolasib hi a rawn thleng thei a, mi neinung deuh tan chuanin a awlsamin a safety hle niin a hriat a, amaherawh chu nitin khawsak eirel zawng chawp tan chuanin puk chawp tak meuh meuh a ngai a ni. Tuna damlo an rawn phurh tur pawh hi kan pu a ni a, amah hi Kohhran upa a ni a, mahni lawk khan vanduai thlak takin a stroke thut mai a, tichuan hun engemaw chen Aizawl lamah an han refer a, tichuanin an han thleng chho ve mai thei a, amaherawh chu haw lam hi an lungngai ta deuh hlek a, kawng a chhe lu lai ta deuh hlek a, chuvang chuanin helicopter hmang mai ang u tiin thutlukna an siam ta a ni a, hei tluang takin an rawn thleng thei dawn niin kan hria a, a lawmawm tak zet a ni. Helicopter tum lai la hmu lo tam tak kan awm mai thei. Chuvang te chuanin kan rawn la pah ve bawk a ni. He helicopter hi a thar lutuk tawh lovin a lang a, enge kan hmuh dan comment lamah te kan comment leh sap sap dawn nia. Tichuanin hetia kan en vel pah hianin kawng chhe chungchang te ih kan han update ve leng a. Kolasib leh Kawnpui inkar kawng hi a chhe ta em em mai a, hei hi ngaihtuah ngai tak a ni a, kan inthlang dawn a, mla ding tur zpm atang te leh Congress atang te pawhin nawrna kan lo hre tawh a, tichuanin he kawng hi NHIDC enkawl niin kan hria, amaherawh chu kan han chhui chiang a, NHIDCL lam hian hei chu sorkar chan a la ni rih tiin contractor ten an hna an la zo lo a ni tiin an sawi a, chutih mek lai chuanin Mizoram sorkar chuan hei hi NHIDCL chan pual a ni tiin an sawi ve mek bawk. Tiang chuanin thil a kal chho mek a, a mawhphurtu zawk tak pawh hi tu ber nge hriat theih lovin kan awm mek niin an sawi bawk. Tichuan kawng chhia hrim hrim hi Kawnpui leh Kolasib inkar kawng hi a ni mai bik lova, Vairengte Bilkhawthlir. Bilkhawthlir to Kolasib, Kolasib atanga Sairang kawng thleng sawnin kawng chhe tak tak a awm a ni an ti. Awle, tih hian eh kawng chhiat vangin helicopter hmangin eh kan han inthiar ta ringawt mai chu a ni a, a lungchhiat thlak ang reng viau mai. Tichuan damlohna tak tak te an in enkawl a, lei thinglung khawngin an in enkawl tak meuh a ni a, chutih laiin eh awlsam taka tlan theih reng thin motor pawh hman theih lovin tiang hian helicopter hman a ngai ta mai hi a lungchhiat thlak tak zet a ni. Awle, mi thenkhat chuanin kawng siamtu tur mawhphurtu la tu ber NHIDCL hian kan sorkar hi a hlau chhe ta eih lo, sorkar lahin a nawrna ngam miah lo tih hi an sawi duh dan a ni tawh a. A ni tak reng a, NHIDCL hi kawng chhia, kawng siamna kawnga mawhphurtu tur ber an ni a, amaherawh chu heti khawpa kawng chhia kan nei tawh hnu pawha sorkar a la ngawi tlat mai te, kumin kum tawp lamah te kan inthlang dawn a, heti chung pawha an ngai pawimawh miah lo te hi sawi tur a tam hle a ni. An sawi leh zel danin state danga four lane kawng hnathawh a nih dawnin buaina an nei ngai lo va, keini ramah ve thung chuan buaina hlirin kan khat a, compensation chungchangah kan buai a, he four lane lo kal tur avang hianin kawng te hi an ngaihsak lo nghal ngawt a nih chuanin tunah lei tan pawh a la ni lo va, chuvang chuan kawng zawh tura mumal hi kan nei lo thuai ang tih hi thil hlauhawm tak a ni. Tichuanin an sawi leh zel danin Chief Minister-in Ahi puk sut tir tuma alignment hran a siam kha NHIDCL hian an reject sak a ni awm a, Kolasib leh Kawnpui inkara ram lak sak tawh te pawn zangna dawmna an la dawng thei lo bawk. ACP Ruatfela nute pawl chung ho chuanin High Court-ah NHIDCL an lo khing ve mek bawk a, NHIDCL hian Mizoram hian kawngpui tha a duh lo a nih hi tiin tuna an project hmabak mek hi cancel vek mai an duh tawh tih thawm te a ri tan mek bawk a ni. Kolasib Zoram luhkapui hian kawngpui tha kan mamawh zia hriain kumin kum tir lam khan Kolasib Sub Headquarters yma pawn Four lane leih hnathawh a rang lama tan a nih theih nan Chief Minister hial an hmu tawh. Mahse kawngro a su lem lo hle. Mi ram kawngpui that bik zia hi kan sawi fo reng mai dawn a nih hi. Hei hi remchangah hmangin mi tam tak natna tuar mek an awm a, harsatna an tawh ve lova kan kawngchhia te ngaihtuah a nih vat vat theihna tur atana he video hi rawn siam ka ni tih kha min hriatpui turin thlirtute Ka sawm duh che u a ni e.